Netali chuan Los Angeles lampanin car akhal chuaka mel som pangalai tlan tur ala neya wang chuan man mo ve hle in chak theyang berin akhala lungbuang taka awm lai chuan achunga van duina ron thlengin lungron luma wangin kong thlang lama chuan atlan liama khamsang taka chuan a motor chu tla trepin tranpui tu a khol ngal vata Los Angeles Fire Department lam chuan netali chu ron zong ngal vatin an zinga chuan an ho tu pa rei tel ve in netali che sulna mun chu an thlenga rei chuan netali chu a hun taka chan chuak thein thina lakata netali chu a him thei shram ani Dr. Lawrence chuan khuarel chena chungchang lo soin Dr. Kim chuan Nevada lama lirhing na tak a che thei thu aron rila Dr. Lawrence chu Nevada lama zin tura somin lirhing thleng thut thei ani wang chuan scientist pani te chuan zirchian antuma lirhing lo thlen hun shalok thei bik lo ma se lirhing na tak an lama chondon ti chu an thiam na mangin an hre thei bok Ray chuan afanu chu khola bia in San Francisco lama zintum an niya afanu black chuan thataka changin apa chuan aron lam tur thu an rila Ray chuan anu puin in thena lekha aron thon chu enin emai chuan apasal buai tak chu threnlen wangwang adu to a emai hian bial padang nei to in Ray chuan anu pui chu thren ve mai po hre lovin kara fa nei to ma sela ala sek ve ang renga midang zon mu le chu ala hu phur big low ani scientist pani te chuan Nevada chu thlengin leilung hip na chu an zir chianga lirhing na tak thleng thei reng ani awang chuan an thil zir chiana chuan an ril ru an pe in Dr. Kim po a buai viau maya tui khuat chunga an omlai chuan lirpui ron ngingin 7.0 magnitude na in Dr. Lawrence te omna chu aron soya Dr. Lawrence po tlubok thopin tui khuat chu achima Dr. Lawrence chu amidang ho chu tranpui ngal zungzungin tui thachak tak chuan an khona bang chu aton ke a Dr. Lawrence te chu in carefully min Dr. Kim Khan a hnung aron dola Kim chuan a hmaloka meichano pang khabar tak chu mu in a tranpui ngal vata meichano pang chu pomin mun him lam chu an pan ngal vata a ma kong chu tlaniamin Kim chuan no pang chu a zuan pui vaka no pang chu chan him thein a keya hliam atuar bok Dr. Lawrence chuan a base ai ma a lirhing chu makati in Nevada a lirhing to a chuan alana bera chiana rap thak zok lo thleng tur chu hrethiamin mi puite hnena in ralrin na thu phuan chu avat chu thra in a hrebok Ray chuan afanu chu ron somin zin chu atum an niya afanu chu anu le anu bialpa Daniel tenen an cheng hova Ray chuan afanu chu somin Nevada lama lirhnga wangin an zin tum chu thul le an ngaya afanu black le anu bialpa Daniel te chu San Francisco lama meeting nei turin an zin chuak ve bok Daniel chuan meeting poimo tak nein black chuan pona alo nga ka abula chuan ben na dil tur lo om ve in anaw olinen chuan a interview hun tur an lo ngak ve bok reporter serenai chuan Dr. Lawrence chu lo interviewin Nevada tui khua thil thleng chungchang chu an zota lirhing na chan dik tak Dr. hian soi thei big lo ma se lirhing chuan San Francisco po asoi le arin thu an rila scientist te meu po in lirhing lo thleng tur chu an threlok thei big lo ani Los Angeles ko puiron langin rea nu pui hlui emai chuan a bialpa Daniel a unaw nu suzeni chu alo ti puya restaurant changkang taka cholin thil an ei duhna chutia aring kom lai chuan rei khan anu pui hlui emai chu ron kholin anin biak buai lai chuan li ron hingin emai chu a chi ai viau meya rei chuan emai omna building chu zotin emai chuan a hril ngal vata Ray chuan in chungzola chola helicoptering karon hruang chati in an hrila anu pui hlui chu chan chu nge atum ve bok lirhing chu anat ema wangin an boilom viau maya 9.1 ana chuan angel te khopui chu soin
an mun ming thang chu a chim ruya Los Angeles ko pui nuam le nom chana tin reng omna chu trana ruama a changta ani lirming chu anat ema wangin building lian tak tak te chu an chim huma ema i le suzeni po talboi ve le in ema i chuan in chunga kan chhawangai ti in suzeni chu an hrila suzeni chu chi ai buain atlan vaka ema i chuan in chung chu panin mitin chuan an sahim na mun tura an ngai lam chu an pana in chung zol chu thlengin building sang tak tak chu alo chim ruya emai omna building po chu tlusop ve trap to in emai chuan rei chu alo ngaka be sei reng anei to lo lai chuan a pasal hlui then hlen atum tak rei chu ron thlengin helicopter mang chuan emai chu aron chan chuak ta ani Los Angeles ko pui chu lirhing chuan a soi chene view maya lirhing awanga kang me chuak chuan mi tam tak nun na la in mi engza chi ange building chimina del engma an hri lo San Francisco lama chuan ben kha interviewin Blackie chuan olia lekhabua chuan a number ziakin iu ben a khan minron call ro seti in an hrila Blackie le anu bialpa Daniel ate chu hotumin Los Angeles lama thil thleng engma an la hrelo Blackie le Daniel chuan building chu san tumin an tlan chu ma chuan lirna takin aron hing veta an driver chuan tlan chu man tumin chak takin motor chu akhala ni masela in chung chu ron chimin an ma kong khuara chuan an tla a Blackie ke chu atan tlata wangin atlan chuak ve theilova Daniel chuan tranpui tu zongin security an mani pui tum tu te chu in chim chuan aron dela Daniel chuan mani sahimna apoimo berti in abial no fanu Blackie chu akalsan dai mai Blackie chu talboi viewin bente unau khan tranpui antuma ake chu motor seat in a delta tawang chuan chuak thei mai lovin ben chuan thei top an chu thina a beidon topa chuan benan ngai tu na thar nein motor ke chu a hol thepa Blackie chu harsa takin ala chuak thei ta ani Black ben le anau chu electronics dora kalin Blackie chuan phone man tur a muwa apa rei chu kholin San Francisco a an thu soin anu bialpa Daniel chuan harsana to laya akal san thu an hrila rei chuan towar sang tak omna lam chu hrilin towar lam chu pan turin an hrila lir nginga nat ema wang chuan tsunami po thleng thei ani thu chu hrilin anu pui chuan Daniel chu text ve ngalin a fanu akal sana wang chuan ral khata trangin a thin rim khuma rei ta thian dun chuan an fanu chan him tumin San Francisco lam an panta ani khopui chu lir nginga wangin a chhene viau maya Daniel po kha lo la thibik lovin lir chu aron nging le a mi pakhat biru na him tak chu chu sakin Daniel chu a hima mani tana chak ai khora poimo ti hria in Daniel hi a fing phakar ve khop mai rei ta thian dun chuan an fanu omna lam chu pan ve zelin an helicopter kholama chiang lo a omta an helicopter chu thunun thei pialam ni in rei chuan an him nan dor pakhata chuan a thlok lut topa an pani chuan him thei hramin motor rem chang chu an zonga an boi to te reng nen tlangwal pakhat chuan ron suam tumin rei chuan ni khoshelovin a khoi hrepa motor mang chuan an fanu omna lam chu an pan le ta ani Serenai chuan Dr. Lawrence chu lo komin San Francisco a chuan lirhing na tak a thole tur thu soin mi pui ho chu khopui chuasan wat tur chuan an hrila tsunami na tak thleng thei ani awang chuan lirhing kha ai te chin na chau ani thu a soi ve bok reile emai po chuan an fanu omna lam chu pan ve zelin an fanu Blackie chu a thinge dam an hrebik lova kong laka chuan an tranpui na lo ngen om thin ma se midang tranpui thei an ni lo awang chuan malam panin an kal ve zela ni ma sela an ma le chu lo khichatin motor mang chuan an fanu omna mun an thleng thei don lo ti a chiang ta rei chuan thlona nei chung ko pakhat chu bia in an motor mang chuan an thlona chu an thlenga anu puinen chuan an fanu omna lam chu pan tumin rei chuan malori a chan theilo awangin emai hne na chuan ngai dam an dila ti chuan an fanu omna lam pan chuan an thlok chuak le ta ani
Blackie ben le oli ate po chu ladam khachuak ve zelin towar lam chu an pana motor manga an kal theilowa wang chuan hun tlem te chi an nei to a an tumram chu an thleng manangem an rebik lo ani reile emai pon khopui chu thleng to in thona tum huna chuan an tum theidon lo ti an ria a rei chuan an upui chu parachut manga tho chu apuin an fanu lo tura an ti towar lam chu pan an tum le ta ani Black te pon towar lam chu pan ve zelin tsunami lo thleng tur lakata chu him shram an tuma an kal laklo lai chuan magnitude 9.6 ana in San Francisco khopui chu lir ngin aron soi le a an vai chuan hlau hle in ben chuan amal puya hliam atuara lir pui ang hinga wang chuan building lian tak tak chu tlu in khopui chu arum hum ani ber mai Ray chuan a trampui theih ang chu trampui ve in lirning chu aturu view maya in kalpo lei theih ani to lawa wang chuan rei tak an damangem an threto big low Black chuan benamal puya dar thalang ke them chu lak sakin a thiamang tokin a en kola ben liam chu tuamin apa soi towar omna lam chu an pan le ta ani Ray tanupa chuan bot pakhat chu mu in towar omna lam chu an pana tuifon dan dang lam chu mu in tsunami a thok don ti an ria a rei chu a phili buai to hle Black ite pon rik rum dari chu lo hreve in tuifon sang tak chuan khopui lam aron pan ti an ria a an sahim na tur lam chu an pan ve bok tuipui chu a in ro sa tranta tuifon chuan lal lo kong ka kian ngai lo ti ni om tak hian vaw kam lam chu chak takin apan pheya a ma dinga piang chu vai ma vekin tuipui thin ur in ro sa chu arab om tak zet long lian bungro phur ta chu throi thal ngal top topin tuifon chu an building ain asang to a rei chuan tuifon lam chu panin tuifon hnunga om an ngai ti a ria a har sana tok ma se malam panakal zelin tuifon rap zet lakata chu an him thei shram ani Daniel chuan khopui chu san ve trap to in lei chu an zo a nimasela tuifon in apai bungro chuan ron delin dam chu tumber Daniel chu athi ve ta ani tuifon chuan longlian chu ruai ve zelin Golden Gate Bridge chu longlian le tuifon chuan ati chi a tuifon ma to phot chu an chephei top ani ber mai Black ite pon towar chu thlengman lovin building sang ve taka chuan an luta an himnan a chongchung bera chuan chhovin thile damin kar khosa an nia wang chuan awi zonang mein an kal zung mai in chung ber chu thlengin tho an la a an pialoka chuan tuipui in rosa chu mu in an bolo nan het takin anin vuana tuilian chuan building lian tak tak chu aron nol pop mai Black ite chu him thei shramin tuifon ponzi om lam apana nimasela an omna building po chu ti chhne hle in tluk mai an mabaka Black it chuan ben chu kisin hanin stratut na hun an nei thlot lo ani hi Rate thian dun chuan an fanu chu zong ve zelin khopui chu tuin na chim vek to a reife an zon nu chuan Black ite chuan lo mu masa in rate thian dun kal liam tur chu laser mangin signal an pe a rate thian dun chu hoilet vatin an fanu chu an muta Black ite omna building chu tlusopin bente chu an buai view maya an omna tui na chima wang chuan rei chuan a fanu chu chantumin a bei ngal vata a fanu chu mu in ni khosrelovin alo ommana emai chuan bot car on khalutin rei te chuan building an chu asana rei chuan a fanu chu a thiam thil manga en kolina chan him theita ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u